He program i in a rawn thlen tu te chu. Computer World Zarkawt, Main Street, Contact, 0389 234 7911 8794 7411 33. RC Khuma VIP Tailors, Bara Bazar, Aizawl, Phone, 232 2856 94361 51705. Bethel Electronics, Millennium Centre, Dealers in Samsung, Sony, Whirlpool, Haier and IFB, Distributor in LG, Philips and Electrolux. Nili dana design thar awm zel thei. Design 1500 chuang zet duhthlan tur awm sa. Royal Touch hi rawn thlang ve teh. Royal Touch Laminates, the final touch to style. Min rawn dawr ve ngei rawh le. Johnson Diesel Sales and Services, Bara Bazar, Aizawl, Phone, 2317678, 2317635. Authorized Distributor for LG awmchhun, D3 Business Enterprise, Ramhlun North, In chhung mawi leh nuam, LG nen ngei aw. LBS Suzuki MS LBS Auto Division, Bawngkawn Salawm Veng, Aizawl Mizoram, Contact, 8014060372. Safe Lines, Near Tata Motors Showroom, Red Rose, Lunglei Road, Mobile Number, 977 458 2080, 961 556 5529. Vawiin hi June ni 20 nilai a ni a. Kan awmna lai hmun hi Thuampui Helipad a ni a. Vawiinah hian program pawimawh tak ti turin helai hmun hi kan thleng a ni a. Hei kan piah sawn helicopter a ding ruau mai a. Chulai sawn Home Minister hovin DMNR Minister te tin Pu Lalrinliana Sailo mla te chung ho nen chuan Tlabung Tuilian after shock Tlabung Tuilian ina a khaw chhung leh a chhe vela harsatna a thlen te a hmunah kan en dawn a ni a. Tichuan helicopter atangin bung hmun te pawh kha boruak atangin thei ang angin cover kan tum bawk a ni. Tichuan helicopter kan lut anga chutiang chuan sawlaiah darkar khat vel hun kan hmang anga chutiang chuan VIP programme ah vawiinah hian kan tel ve dawn a, report buatsaih kan han tum dawn a ni. Pawan Hans helicopter chhungah kan thu ta thap mai a, kan thlawk kang tan chiah a, a che deuh dut dut a, mahse hrehawm hran lo. Hma lamah sawn pilot a khaltupa leh co-pilot an awm a, tunah hian mi sawm helicopter chhungah hian kan chuang mek a ni. Purina nia, Purina hnungah hian engineer pahnih, Pawan Hans helicopter engineer pahnih an awm a. Mahni hi Lengpuia fuel te kan thun dawn a tah chuan an chhuk ang a, bak zawng Tlabung lam kan pan ang. Abby-a cameraman leh kei nen tunah hian lai hian kan tel ve a ni a. Drone lianpui a chunga chuang ang mai kan ni a, lang mawi thin khawp mai marawh chu a tukverh darthlalang hi a inthuah a, a pawh ruai mai a chuvang chuan duh ang takin thlalak a fiah hlei thei lo va. Ram chin hriat thiam a har hle mai chung lam atang chuan marawh chu Aizawl khawpui lang mawi khawp mai. Pawan Hans helicopter hi Mizoram sorkar in 25% a tum a, Central in 75% a tum a. Tihian Pawan Hans hian helai operation ti tur hian tender han chhang a, tiang chuan Mizoram ah rei tak an lo service ta a, tluang takin an service tawh a ni. Kan hnuaiah hian Tlabung khua a lo lang ta ruih mai a, hei hi kan kalna tur hmun chu ni a, Tlabung hi a tlang sang lamah te pawh hei khua a awm teuh mai a, tichuan hemi tuipui kamah hianin tam tak an awm bawk a ni. Tlabung Tlabung khaw chungah tunah hian kan thlawk mek a, hei hi kan kal tumna a ni a. Khawthlang tuipui kan tih chu a ni a, a lian hle mai. Vawk bual tui ang maiin a eng phut mai a. Tunah hian khawthlang tuipui chung zawn velah kan thlawk mek a, a khaw chung atangin kan han hel kual vel a ni. Kan hmuh ang hian tui lian tuar pha lo tlang sang lama inbeng bel engemaw zat an awm a. Chutei rual erawh chuan vaukam ram rem laia inbeng bel engemaw zat an awm bawk a ni a, heng te hi tui lian khan a sawp nasa em em a ni. Aw a chhak lampang hi Tlabung Zodin a te area chu a ni ta hei, a hmun a han zawva hei Tlabung Zodin a ni. He lamah hian kan tum dawn ni awm tak a ni a, kan han hel kual vel a ni. Tlabung hi khaw hlun tak a ni a, mihring pawh a cheng an tam, an thahnem hle. Tlabung Zodin an tih chungah tunah hian kan thlawk mek a. Helai hian kan tum ang a, tiang chuan kan hotuten khawtlang hruaitute nen te eng eng emaw an han sawi ang a, meeting te an nei ang a, keinin report thei ang ang a buatsaih kan tum thung dawn a ni. Aw khaw mipuiin ti lai hian lo hmuak a mihring pawn thahnem khawp mai. An mobile phone an lek chhuak a thlan la sap sap a ni. Aw kan tum ta a Tlabung leilung helicopter in a rap ta. Tlabung leilung an rap ta chiah. Home Minister Puarlal Zirliana leh DMNR Minister Pu Ngu Lian chunga leh kan mla zahawm tak Pu Lalrinliana Sailo te bakah hei DMNR Joint Director helai hian Pu Doa a awm bawk a. Helai bialtu mla Pu Nihar Kanti Chakma leh SDO Civil PV Lalmuanpui ten kan vip te an lo dawng sawng a. Khawtlang hruaitu an kim hle mai. Pi Lalmuanpuii hi an pa Tlabung DFO a ni bawk a, nupa entawn tlak leh chhuanawm tak an ni. Tihian Mizoram sawrkar mi pawimawh te Tlabung an thleng a, tunah hian khawtlang hruaitu te nen an inchibai nak nak a ni. Tlabung Zodin area kan la awm mek a, helai hi SDO Civil Office a ni a, SDO Civil thut hmun a ni. Tichuan helai hmunah hian kan Minister te leh khawtlang hruaitu te meeting te an han nei dawn a ni a, helai hian tanpuina awm thei ang ang te pawh kan Home Minister hian a puang dawn ni awm tak a ni. Helai hian tunah hian meeting nei turin an inbuatsaih mek a ni. Tlabung khawtlang hruaitu te an kim hle mai a, prominent citizen kan tih chu vawiinah hian an kim vek a ni. Tichuan he lamah hian kan Minister kan Home Minister te tin DMNR Minister zawm tak Pu Ngunlian chunga tin Pu NK Chakma a ni hi helai bialtu hi a ni a, bialtu mla ni angin kan kual pawimawh te tilai hian a lo welcome a, chuan Pu Lalrinliana Sailo te nen ti hian helai hmun hi kan thleng a ni. Ani hi Pu Zokunga Sailo a ni a, Tlabung Branch yma President a ni a, Pu Sena tiin an ko mai a. Fully the mess kan tih hian a len bo leh khatianga a luah tlak loh a kha in ruk vel a awm a, Tlabung Branch hnuaiah hian partially the mess kan tih ang kha chu 63 vel a ni. Kha kha an awm le. Tichuanin chhungkua a tuar zawng zawng a kha. A tuar zawng zawng a kha chu a zavai chuan 73 a ni ta. Chu chu Mizo bik a ni ta. YMA tena ka han phung bawm a ka han pui chu Mizo kha ania khang ho te kha sikul ah te kan riah tir ta mai ni bazar set chungah te tihian sikul lampang hotu te pawh headmaster te kan dil a an sikul ah khan tikhan kan riah tir ta mai ni. Nikum tunang hun deuh tho ah khan tuilian nasa tak kha intuar a ni a. Nikum nge nasa zawk ang kumin hi? Kumin ah nasa zawk. A tuartu pawh tawh? A tuartu pawh nasa zawk a, kumin ah pawh tui lian pawh sang zawk a ni. Awle, tichuan a ni leh khami a after shock i ti mai ang. Tui lian in an kam hnu a inbuai dan vel a kha insawi thei em? Har in tawk nasa em? Tawk nasa khawp mai a, tin a kum maiah hian MTKP khawmpui February thla thleng tur kan nih avang hian kan missionary kai te pawh JCB te luh tir dan te kan ngaihtuah a, a kawng ten a lo zo lo va, tikhan Enrek suma kawng kan laih te pawh kha a lo chhia a, tin khawchhung khawlaiah pawh bungkawn kan ti mai a, kan yma run kawtah te pawh khuan a kam zan atang khan JCB te nen tikhan hnatlang NVC te nen kan thawk a, ni thum ni li lai kan hnatlang tawh a ni. Chuan khumi Indoor Stadium te, Setalna in te, khung ho khu tunah khuan la thawn fai zawh chiah la ni lova, a chhan chu chirhdiak balu a dah nasat avangin khang ho te pawh kha la tih zawm zel a nia. Nimin khan, nimin thleng khan Enrek suma VC in hnatlang an ko avang khan Enrek hnathawh a ni a, mahse la zawh fel a la ni lo a ni tunah hian. Aw aw aw, tui in tur tih velah te. Tui in tur hi BASF te. A thleng a, aw, tui line te a lo tha lo bakah fur tui a lo nih avangin thianghlim tawk lo vang hian BSF leh ABCI te ho te hi min rawn pui a, tui in tur te min rawn pe a, khalai tui lian tuartu te hnen in turah khan leh chhuan han chhum tur ang te khan min rawn pui a, an chungah pawh yma hming pawn lehkha te Lawmtu te kha han sawi ve nial nual a, khatiang khan ka hma kan chu kan la a ni. Huan lo ram chhia tam em? Huan lo ram hi tunah hian tuipui kam huan lo ram hi a chhe deuh vek a, khang ho ka chu a chhungkua zatah chuan zahnih bawr vel turah ka han ngai ringawt a. An eizawnna ber a ni siang a tawrh. An ei aw an eizawnna a ni deuh tlangpui a. Eng thil te nge ni? Hei an thur te chuk tuah huan kan tih ang deuh thlai huan ang deuh hi a ni mai a, tin Mizo zingah pawhin leilet nei hi tam tak an awm a, chung ho te pawh chu a chhe nual a, mahse khawchhung buai a kan la buai vangin engzah chiah nge chhia kha kan la kal hman bik lo em e lam Sangha dil chhia awm em? Sangha dil pawh a chhe nual ang. Kha ka chu Maua chu a chiah kha kan la kal lo vang khan kan la hmu lo a. Tui lian avanga natna leng ang chi te sawi tur a awm em? Tun dinhmunah chuan a la awm lo va, Caritas ho hian nimin khan Aizawl atanga lo kalin kan YMA runah inentirna chu rawn nei a. Chuan chu chu a ni deuh mai a, tin tuilin lai pawh khan medical team te kha eng emaw inhliam palh te inrah pawh thu la ti khan an lo kal a, khulaiah khan an rawn duty reng a, khatiang te kha chu awm zawk zawk lo thei a ni lo va, tin kan tuar avang kan tuilian tuar avang hian a hruaitute lampang pawh kan ke te tuiin a ei a. Khatiang te kha kan ka hnuai te pana khatiang ah te khan medical team ho khan damdawi te min pe a, kan zia zel chu ni tun dinhmun ah chuan. Tlabung leh a chheh vel Timela aw tlabung chheh vel i ti teng heng lai hianin a tuar zual deuh khua han sawi mai thei a awm em? A tuar zual deuh chu Tipragat saw an zavai deuh thawiin a chim ang a, tin kawrpui chhuah khu chim bawk a. A chuan. Eng eng zat vel nge awm Tibragad ah chuan? E, Tibragad ah hian in za thum bawr vel chuan awm ang a. Chim vek a maw chu chu? Chim vek aw. Aw aw aw, Chakma khua. Chakma khua. Umm, Chakma hlang an ni maw? Umm. Tichuan, Kawrpui chhuah. Aw, border trade a hun khu, a hmun sang a mi lo khu chu a chim deuh vek a khu khu. Marawh chu kan missionary te leh Ah khulai BSF camp chhak lam tlang ami te khu chu chim lo deuh a, kha khan emaw a thim tabla bak khu a chim bawk a, Malsuri ah hemi Sazuk lui ramri ah pawhin Malsuri pawhin ah kawngpui a han thleng lo deuh ni mai a, an field te leh in tam tak chu a chim ve tho a, chung chu tun tui lian a kan dinhmun tlangpui chu a ni kan chhe velah chuan. Aw nikum leh kumin Tui lian nasa khawp mai a, kum dangah hetiang taka nasa hi a thleng tawh ngai em? Sang khat zakua sawmkua pasarih khan Tlabung ka awm chinah chuan a lian a nia, a lian ber a. Mahse tun tui lian hi sang khat zakua sawmkua pasarih ai khan a lian mai maw tih tur a nia. Khawin Bungkawnah khuan khami kum pawh khan ih kan pil chuang lo a, kum inah pawh kan pil chuang lo a. Mahse ni kum khat chuan kan kawng thleng velin kan ti tum tum chu kan thinhnun thleng velin kan dai a ni. A thuk lai. Aw a thuk lai. Tlabungah hian Village Council pahnih a awm a, Tlabung Zodin Village Council leh Tlabung Village Council a awm a. Ani hi Pu Thangkhuma a ni a, Pu TK-a Tlabung VCP a ni. Tlabung kan han tih taka chu khuti lai eng nge ni a phaizawl. Tuna tui lian tuar tak tak tute khu an ni a, Pu TK te hi tui lian tuar tak tak tute chu an ni ta a ni. Mar chu an phek buai a, helai ah an ni Tlabung Zodin pawh an bang thei bik lo, theih tawp chhuan tikhan vawiin thlengin an la buai tlang a ni ber a. Nia, tui lian hi kan tuar zing tawh a, kan buai thin khawp mai a, tun tumah pawh hian yma nen hian tang dun tlatin chhawmdawl ngai te, tanpui ngai te, tanpui leh chhawmdawl turin chhun zan zawmin mutmu pawh tuah loin hma kan la a. Vawiini nimin thleng khan hma kan la, kan hnatlang a, tihfai ngai te kan tifai a. Kum dang aia hau takna chhan chu chirh diak hi awm thleng thleng fitli fit nga te A ni hlawm a, kha kha tuin kan phuh ta a, kan dai kawi a, eng nge ni dozer kan tih hemi thingphek siam ang hian kan nawr liam a, tiang chuan kan thian fai a, tuin kan sil leh vek a. Kum dang aiin a len avang sangkhat zakua sawmsarih, sawmkua pasarih kha a lian hle a, chumi ai pawh chuan a sang a, a chim ngai loh te pawh kha a chim nasa hle a, chuvang chuan chirh diak pawh hi a dah nasa tunah. Nakinah kan chhuk thlangah a hmuh theih mai ang a, Anganwadi tih te, zawrhna in, satalhna in tih te phei chu kan bei kan bei tawh kan la zo thei lo va. Tuna kan tih chinah hi chu mimal in hi kan peih thawkhat tlangpui tawh. E pawn lam atangin emaw hemi khaw chhung ni lo, khaw pawn in khaw thenawm atang te pawn a ni thei ang chu tanpuina rawn lut a awm ve tawh hrim hrim em? Tanpuina rawn lut hi. Sorkar lam atang te pawn i ti teh ang. Aw. Sawi tur hi ka la hre lutuk lova, tunah hian enge ni Roman ho eng an tih nge ni thalai rual ho khan niminah clinic naupang kum hnih hnuai lampang clinic an rawn hawng a yma inah tah chuan enge ni an damdawi te kha a free in an pe ta tin khami in entir ho a te pawh kha eng eng emaw present an nei ni tin mi khan tlem deuh vangin a hnu lamah phei chuan puitling te pawh kha free clinic ah khan an in an tir bawk a. Tin, DC Lunglei atang khan silpaulin te an rawn ti pe a, tin diesel te petrol te kan mamawh tur chawp leh chila kan hman tur tul zualpui ang kha chu an rawn pe thla a ni tih kha ka hriat chin chu a ni deuh mai a. Tichuanin eng emaw bungrua chu hman lo a, khatianga len ang chi te kha a awm em? A awm lutuk lo. A hmain tui lian hi chu a muang deuh thin a, kan lo inring hman a, emergency deuh a tikha inhlawm tawp tawp a kal chhuak hi chu kan ni tho lai hian khatiang taka in leh lo han chan hi chu leh bungrua te han chan hi chu keimahni VC area hi chuan han sawi tur hi ka la hre rih lo. Umm hei tui lian in tuar chho ta deuh mawlh mawlh mai a, kum dangah pawh eng nge ni tun ang hun chuan thinthi khan a awm theih meuh dawn lo ni te pawn a lang ta a, a khua khu suan chhuah emaw Hun him zawka han suan duhna rilru te in pu em? A, kan han ngaihtuah thin a, tun hma pawhin sawi hona pawh awm fo tawh a, tunah pawh kan SDO ho hian thil tul pawimawh meeting pah hian sawi zauna te pawh kan nei a, lui kama awm ih tlem harsa deuh ho suan mai theih ang chi te hi chu hmun ruak remchang hi chu awm se suan chhuah mai duhna te pawh hi kan nei a, tin inbeng bel nghet tawh. Hmun lo ram ngheta awm LAC te lo nei tawh te hi chu anmahniin an duh loh chuan tih ngaihna a awm lo a tih kha thutlukna kan neih dan deuh chu a ni. Vawinia kan Home Minister te, DM and R Minister te leh kan mla Pu Rina te leh kan bialtu mla Nihara te, DM and R Joint Director te an lo kal a, min ngaihsak a, kan lawm hle a. Tanpuina a awm thei ang ang te min ngaihtuah sak a, vawiinniah pawh buhfai relief a mi tur bag 50, quintal 50 min pe a. Tin chu bakah pawh tanpui ngai te tanpui tur leh tul anga hmala zel tur pawn sum leh paiah te pawh an inhuam thu kan hria, kan thla a muang a, kan lawm tak zet a. Tin Zoram hmun hrang hranga chhungkhat lam hnai te thenrual tha te sawrhkar te pawh keimahni min lo ngaihsak a, min lo ngaihtuah a, kan lam hawi a rilru lo siangtu zawng zawng te lawmthu kan sawi a ni. Pu Lalrinliana Sailo a ni hi Senior mla niin Kopu an ti mai a, Corporation zawng zawng lai Government Undertaking Corporation hi a ni enkawlna hnuai hian a awm a ni a, sawrkar mi pawimawh a ni. Tichuan heti lai tlabung ho ti lai tuilian avanga an chhiat tawhna chungchangah te leh hei vawiin kan kal boruakah te pawh a ni ang a, ngaih pawimawh zawng te hei sawi duh te min han hrilh ve lawk ta che ka pu khawngaih. A lawmawm e. Nge hei vawiinah tlabung leh a chheh vela tuilianin a chim harsat nan tawh chungchangah kan Home Minister leh kan Disaster Management Minister zawm tak ka va tawiawm ve a, ka lawm khawp mai a. Heng lai hianin silhnu te kan lo nei tawh a, a interesting ka ti a, tin an harsatna te hmuh a kan va kal hi lawmawm khawp mai. Kan CM remtihna leh ama ho a ruatna a nih ka ring a, Home Minister leh Pu Ngulian chunga Disaster Management Minister ten an kal lah hian ka va tel ve a, hei an ti tha hle in ka hria a, tunah hian in sang khat vel a pumpuiin ih tuin a lo chim a, partly leh fully an ti a, totally khatianga submerged area kha an chhir a, ah an lo mang ang hle mai a, then chu hmun thenkhat ah te an lo awm khawm a. Tiang hianin harsatna an lo tawk a, an lo tangrual thiam em em mai a, SDO, Civil ina coordinate a, department hrang hrang te, PUD te, PHE te, tin Forest Department leh BSF awm te pawh an hman tangkai thiam a, medical lampang te pawh an ti tha hle mai tiang hianin khawtlang hruaitu te, VC leh party hrang hrang te pawh an lo tangkhawm thiam a, yma, NGO te a lawmawm hle ka hria kan disaster management Minister zawm tak rem tia a ruahmanna angin tuna kan Home Minister in mang ang leh tuna han mang ang zual te tan khanin buhfai quintal sawmnga a va pe phawt a tichuan hei an en zel dawn a report kim chang hi an ti dawn a ni a chu atang chuan an en zui zel dawn a ni. Tui hi lo lian nasa hle mai a kumina tui lian hi a tam a ni ka rinna chu. Khawhai khian khawhai tlang ah khianin dil lian deuh mai a awm a, chu chu kum dangah chuan September thla tawpah hian a a full thin a, a khat thin a, tunah chuan June ni 12 khan a liam pur pur a ni, chutiang khawp chuan kumin hian ruah suak pak a sur leh a, a pawi khawp mai. Helaia Minister ho an kal hi an thlamuan thlak ka ti a, sorkar in a ti tha ka ti hle a ni. Aw tunah hian Tlabung bazar kan thleng thla a, heng lai hi tuilen lai chuan tuin a chim vek mai a ni. Hei tunah hian Home Minister hovin DMNR Minister leh Pu Lalrinliana Sailo mla Senior mla zahawm tak tin Pu NK Chakma te nen lai hi kan han thleng thla a ni. Khawtlang hruaitute nen tihian kan inzui thla zel a. Hei chir diak a tam em em mai a han hetiang han hawi vel ila tihian tui lian hian chir diak hi a chhek nasa em em mai a hei heng te hian market set kha a ni ta a tui lian hian a chim pil deuh vek mai a. A chung hi lang dut dut kha a nia, saw lai piahah sawn hall a awm a, sawng te pawh saw sang tak a han chim a ni. Chirdiak a la tam em em mai a, a duh angin vei bawrh bawrh a harsa a hei thiang lai te pawh hi hei chawn thleng hmawk hmawk a dai tur a la ni vek mai a ni. Tam khawp mai a, chiau. Chiau vaivut balu i ti mai ang heng lai hian a rawn chhek vek mai a balu tan pawh hman tlak lawi si loh hi tam zawk a ni ta hei chia a chirh diak nal em em mai kha tiang kha tam mai a ni awle kan home minister in hma hruai a sawlai saw kal kai phei ve khan duh tlat mai a diak ang reng si a ini pawh an thleng phei ve dawn a ni. Tuipui kam kan thleng thla a, tilai hian field zau deuh mai a awm a, hei hi Licheng field an ti a ni. Licheng field hi An hmang tangkai em em thin a, a sirah hian pavilion te a awm a, tichuan community hall ti lai hian hall lianpui mai an an nei bawk a, a bul lawkah hian. Helai Licheng field hi Nakkum February thla vela Mizoram pum huap TKP khawmpui an thlenna tur hmun a ni a. Amaherawhchu chu hei tui lian hian ti hian chirh a rawn chhawp teuh mai a, a buaithlak tak a ni. Hei hi engtia then fai chi nge ni ang tih kha ngaihtuah tham tak mai a tling a, hei field zau em em mai ah ti hian chirh a rawn chhung teuh mai a ni, rawn hnutchhiah teuh mai a, heng hi bulldozer ten emaw ah JCB ten emaw la hai fai tur a nih hmel e, he lamah hian pavilion a awm a. Aw kei hi Lalram nghaka lian hna ka ni a, MTKP inkhawmpui Sanhnih Sawmpakua Organising Committee Chairman ka ni a, hei hlai hi kan sawi tawng khan Nakum Sanghnih Sawmpakua February ni 14 atanga ni 17 ah hian Mizoram Thalai Kristian Pawl inkhawmpui dawl turin ka inbuatsaih. Helai hi pandal sakna hmun tur a ni a, marawh chu hei kan rin phak bak leh kan beisei loh deuhin tui lian nasa tak mai tlabung khuain kan tuar leh a. Tichuan helai hmuna pandal sakna tura kan ruahman pawh hei mi rawn chim sak a tihian a chim mai piah lamah hian A kamsan leh hnu hian tlak lei hi sang deuh mai hian tihian a rawn dah vum thur mai sia, kan rilru a buai khawp mai a, kan rilru pawh a hah a, amaherawhchu tih theih kan nih tam lo a, hei vawinia hian sorkar lama kan hnutu ten ih kan hmun a hmun te min rawn tlawh a, min rawn enpui a, kan hotu te zarah khawmpui hmain tifai thei turah pawh kan inngai kan beisei a, beiseina lian tak pawh an hnenah hian kan nei a ni. Chutiang chuan keimahni lam atangin chuan thenfai ngaihna leh han tih ngaihna, Mihring tha leh a khawl tha pawn tih lah cheng tam tak ngai, sum tam tak ngai a ni tih kan hria a, ih tih theih kan nih tam loh zia te kan inhria. Chuvang chuan kan hotute lo kal hi min thlamuanin an chungah beiseina sang tak kan nei a ni tih kha kan sawi duh a. Helaiah hian kum in May thla khan tawngtaina te kan nei a, ram pum ngawt pawh ih kha kha min lo hmuhsak tawh kan ring a. Marawh chu Pathian hian Kan mamawh ang diak diak leh kan duh ang diak diak hi min chhansak lo e tih hian a chhanna kan hmu a ni a. Heng atang hian Pathian beiseina nen khawmpui hma hian kan ti leh thei turah kan ngai kan hotute zarah Pathian tanpuina eng tih kha kan sawi duh a ni. Aw, kei hi Upa Aizawl Ramzaua Tlabung Pastor Bial Secretary ka ni a. Tun June ni 11 atang khan tui lianin kan kan khawnawtin min tibuai leh a. Heti lai hian kan buaina tibelh chhahtu chu Power supply leh internet connection chungchangah hian harsatna kan tawk nasa khawp mai a, kan harsatna te hmun danga kan chhung leh thenrual tha te pawh han hrilh turin internet signal leh power supply kan neih loh vangin kan buai em em a. Broadband, BSNL broadband hi eng emaw lai khan an rawn install tawh a, connection pawh kan lak hmain Aizawl lamah hnuh let leh a ni a. WiMAX min rawn dah sak a, chu pawh chu a rintlak lo em em mai a, kar khat kan hmang a, a ai rei a chhe leh a. Tunah hianin min bar vek a, nikum November atang khan a khawl a chhia a, notice pumpuiah an siam tha tawh a, nimahsela an siam that tawh hnuah pawh min bar vek avangin min reconnect sak leh rih lo va, chuvang chuanin harsatna namen lo kan tawk a. Tuilian kan tuar dan te leh tanpui kan mamawhna ang te pawh han au chhuahpui turin hmanrua kan nei loh hi kan harsa na lian tak a ni a, heng te pawh hi kan sorkar hotute an bengvar em em a, kan harsatna min hriat sak a, heng ang kawngah te pawh hianin theihtawpa maha min lak sak theih dan kawng awm sela a duhawm hlein kan hria a ni. Hei hi Indoor Stadium tha tak mai a ni a, hei Indoor Stadium tha tak mai a ni, hei hi tuipui kam a awm a ni a. Tuilen lai khan helai a varanda rawn poh phei a hi a chim phak a ni a, tui hi a chim a sang khawp mai a, khi ti laia in kan hmuh khi a bang hring khing te khi chu a chim pil deuh vek a ni a, tichuan a chhak lampang ami te pawh khi tichuan khi ti lai hemi field rawn hnai in ho khi a hnuai lampang khi a chim pil vek hlawm a tichuan hetah hian concrete a awm a concrete hi aw a slab thumna a slab thumna thleng sawn a chim a ni an ti a ni sang veng veng tak a ni chutiang chuan tui an kam a hetiang chirhdiak ah nasa tak mai hei a a rawn chhawp thla ta teuh mai hi a buaithlak hle mai hei hi hai fai tur chuan tha sen fe ngai dawn a ni. Tichuan field ko tlangah hian hei pavilion kan hmu a, heng te hi chu tuin a chim pil vek a ni. Sawlai piah zawk saw a chunga lang deuh dut dut. Aw chutiang chuan helai field zau tak mai hi an hmang tangkai em em thin a, tiang khan an sawi angin nakkum February thla khawmpui thlenna tur hmun a ni a. Marawh chu heti tak mai hian balu chirhdiak tuilian hian a rawn chhawp hnem em em mai si a, haifai huphur awm khawp mai. Hei hi nauawmna in Anganwadi Centre a ni a, Anganwadi Centre a ni a, chuan hei chirhdiak hlir maiin a khat a chhah hneh em em mai a ni khi ti lai a khi in leh in inkar ami phei khi chu malte thleng a dai tur awm ang. Aw hei hi a building pakhat ah kawngkhar la inhawng a hei chir tam turu zia chu ngaihnawm lo reng reng khi khain a khat tlat rawt mai a ni khing khi luah leh tur chuan hai fai vek kha ngai a hai ta ringawt se khawi lai nge an paih ang kawtah hian han hai vum ngawt dawn sela buaithlak bawk si. Mang an thlak hle mai. Chutiang vel chu thil awm dan a ni. Tihian hei satalna in ti lai hian slaughter house a awm a, an sa zawrhna hmun a ni nghal bawk a. Umm tichuan hei pawh hi a chim sang khawp mai. He tuilen lai khan a chung rangva hi a han chim phak a ni a. Chirhdiak hi a chhah zawng hi engzat vel nge niang aw? Chirhdiak chhah zawng hi kan Chirhdiak chhah zawng hi tilai slaughter house vel bawr hi. Inrinni khan chuanin a luh nan ringawt pawh hianin kawng chen chen vel kan dai a. Kawng chen vel thlengin kan dai a, chutichuan a chhungah sawn kan va lut a. A chhunga chirh dah tak hi chu fitli vel lai chhah a ni. Hian chirh hlir khan a khat a ni ringawt mai an tual zawl zawng zawng hi. Tichuan hei hei hi chenna in a ni a, a chhung hi inbih lawk teng. Hei chirh hlir in a khat ringawt mai a ni. Chirh a tam hle mai. Chirh ringawt a ni mai. Ti hian hei mal te thleng thleng a dai tur. A then phei chu kawng thleng thleng te pawh a ni ang. Chutiang chuan inchhung phei hi chu tui kha a che vak lo va. Tui che vak lo a nih avang khan a chir diak dah hi a tam thei em em mai a ni. Chu chu thil awm dan a ni e. Helai hian lungphun, hriat rengna lungphun a lo awm a, Branch yma tlabung ten an buatsaih a ni a, tuilian chim chin chhinchhiahna a ni a. Hei Sangha zakua 97, 97 kuma a chim chin a ni a. Tichuan kumina chim kha 97 ai khan a sang tlat mai. Helai hi ni daih mai a, helai hi nakinah rawngin tah hian an la mak ve leh turah pawh ngai ta ila. Hei hi sang tak a ni tihna a nih chu. Leng pawh ni sela heng lai te hi chu hmani khan chuan lawngleng kha ti hianin lawnglengin an inkal delh kar delh delh mai ni. Heti lai hi tuipui kha a chang zo vek ringawt mai kha a ni a, a mang an thlak hle mai. Tichuan helai lungphunah hianin he lam a pangah hianin chhinchhiahna pakhat dang a awm a, kum sang khat zak kum sanga zakua 24 June ni 12 khan a lo lian chiam tawh a, helai hi thleng a ni, helai hi sang tak a ni rawt mai a ni, khami tuma tui lian kha helai hi a chim phak a ni an ti a, hrang hlui mi hlui ten chutiang chuan helai hian chhiatna a lo thleng fo tawh a ni, tichuanin tun hnuah hei mihring kan bit zel a, tui a rawn lenin a tuartu kha kan tam tial tial mai a, in leh lo a lo tha a, hun hma kan lo ngah a, huan lo ram a lo tam tawh a, khang kha tui lian khan thawk leh khatah a rawn chim chhe ta burh mai thin a, tun tumah hian in chhung a chim leh in a lak te kha chu thuhran ni ta se la, an eizawn nan innghahna an huan lo ram kha a chhe hnem em em mai a, chung chu thil buaithlak tak siam that leh mai theih tawh si loh kha a ni a. Chutiang chuan eng pawh ni se tunah hian a figure taka kha a data kha tunah hian a la sawi chian hleih theih lo a, an la buaipui mek a ni a, chiang zawkin nakinah Khawtlang hruaitute nena en hovin helaiah SDO Civil fel tak mai an nei a, chung hote nen chuan tangrualin khawtlang hruaituten thil an la ti fiang a. Tichuan DMNR lam changtu kan Minister zawm tak Pu Ngunlian chunga ngeiin helaiah hmunah a enpui a, kan Home Minister in a enpui bawk a, Pu Lalrinliana Sailo te tin helai bialtu mla te nen vawiinah hian helai khawtlang khawtual mite pawh an lawm a, an thla muang sawtin kan hria. Tichuan, report kan buatsaih chhunzawm zel ang. Home Minister zahawm tak Pu Arlal Zirliana a hoin tilai kan han thleng a ni a. Hei DMNR Minister zahawm tak Pu Chingun Lianchunga bengvar min bengvar chhuahin Tlabung tuilian tuartute kan va tlawh hlauh mai a, copter in kan kal a, a hmunah te kan zu kal a, an tawrhna hi a lo na mai lo khawp mai a. An khawngaihthlak a, kan tuarpui a. Amaherawhchu sorkarin chutia han tih zung zungna te a awm hran pah lo a, amaherawhchu a tuar tur dik tak te erawh chu an hmuh tur ang a kha kan Civil SDO te leh thuneitu ten an rawn en chhuak ang a. Chutiang ang chu sorkar atangin pek ngei kan tum a. Thlaphang lova mipuite lo awm turin kan chah a, tunah immediate relief ah khan quintal buhfai quintal 11 kan supply inspector ten an lo sem a, khang te pawh kha write off vek tur a ni a, kan supply minister ka va bia a, e a dang pawh a la mamawh em a rawn ti a. Mi rawn tawng thlamuan khawp mai a, Tlabung mipui ten chung te chu lo hria sela ka duh a. Tin, tun tumah hian he kan Supply Minister ten aah kan DMNR Minister in a lo be tawh bawk a, ama remtihna in quintal 50 kan rawn ken cheu a ni. Helaiah a tul angin Civil SDO ten leh Supply Inspector te nen in lo sem dawn nia kan ti a. Thil tul a awm a nih chuan sorkar hi an tan a tlan chhe dawn lo a ni tih Tlabung mipui ten lo hria sela thlamuang taka lo awm turin kan chah nawn leh a ni e. Ka lawm e. DMNR Minister zahawm tak Pu Singun Lian chunga viak tha khawp mai a, hei kan inzui ve ta zeuh zeuh a, vawiinah helai hi kan thleng ho a ni a. Ka pu engtin nge nei chhawmdawlna hi sorkar hian tih chho zelin tum ang DMNR Department angin. Sorkar hian guideline fel tak kan nei a, heng anga chhiat tawk te, entirnan sangha dil te, leilet te, in leh lo te, khang ang chhia ang hrim hrim a kha guideline ang diak awm vek a. Chu lai taka chu tum tum helai kan lo tlawh pawh hi nikum lamah nasa takin tui lian in a chim tawh a. Maru chu keimah ka dam that loh avang te leh khuain a zir loh vangin tlawh thei lo. Kuminah hian kan Home Minister zahawm tak in vawiina helaia kan unaute chhiat tawk min tlawhpui thei hi lawmawm ka ti a. Niminah khan kan Chief Minister Minister zahawm tak kan rawn a, kan Chief Minister in e kei pawh kal ve ka duh khawp mai a, maru chu ka hun in a zir si lo a, in va kal thei chuan a lawmawm khawp ang kan ti a, kan Chief Minister ruahmanpuina avangin vawiin ah hian helai kan lo tlawh a, tichuan kha meeting te pawh kan han neihpui a, all NGO te, Head of Department te, heng ang chhiat kan tawhna ah hian Mizoramah Thil pakhat vawiina sawi chhuah kan duh em em chu report hi a mumal lo thin a, tin chutih rual chuan thenkhat in khalai chhiatna hmanga advantage lo la a, a chhe tak tak lo lo tih duh pawl te pawh hi kan awm a, chuvang chuan sorkar in harsatna tam tak kan nei thin a, kha meeting kan neihna pawh kan sawi chhuak a, a victim dik tak ten tanpuina an hmuh theih nan report felfai tak awm sela, chu chu sorkar anga guideline kan neih angin kan tanpui ang. Sorkarin kan tlanchhiat san dawn lo. Vawiinah hian Tlabung khua leh a chheh vel tuilian ina a chim in leh lo chan te leh thawmhnaw tha tak tak chan te kan tuarpui tak zet a. Chuti rualin Pathian hnena lawmthu sawi kan ban a sel hlaiin Zoram mipuiten ka hria a. Kuminah khati khawp khan ruah sura in leh lo te a chim chhiat nasa a, leimin pawh a tam a ni. Mahse, tuilian avang te a nunna inhlauh kan awm lo hi Pathian venhimna leh zahngaihna a ni tih ka hria a. Chuvang chuan Zoram mipuite pawn Pathian hnena lawmthu kan sawi hi kan ti mak maw nia ka ngai bawk a ni. An tawrh nasa khawp mai a, hei in tam tak chenna in te a then chu satalhna in te pawh nia sazawrhna in te hetiang khan Aganwadi te pawh nia nichina kan han hmuh tak ang khan chenna in leh sawrkhar in khatiang vantlang hmunhma tam tak chirhdiak hian a hnawh tlat mai a. Luah leh hleih theih lovin tunah hian chirdiak harsatna avangin in 45 atanga in 50 vel bawr hi chu la awm mek a ni. Engtia then tur nge tih niang tih kha ngaihtuah tham tak mai a tling a, kawng thleng hmawk hmawk a dai tham te kha a la ni tlat mai a, khang kha pawng tawng an hai chhuah mai theih kha a ni lova, an harsatna hi thlir khan hle mai. Tin, in leh lo a tihbuai kha chu thuhran ni sela ni zina kan sawi tak ang khan an huan lo ram, hemi tuipui kama an huan lo ram, an eizawn nan inngahna tak meuh kha a tihchhiat sak burh mai a, tin, sangha dil tam tak a tichhe bawk a, chutiang chuan an channa hi nasa a ni. Hetiang nikhua hian Mizo nih hi nuam thin a, kan inpui tawn liam liam thin a, chutiang chuan Mizo nun ze mawi kha helai khuaah hian hmuh tur a tam em em mai a, chhiat an tawh chungah pawh an lawmna ber pakhat chu Mizo nih hi lo va nuam em. Hnam dang hriat atan pawh hian a va han chhuanawm em an ti ve ngawih ngawih mai a ni. A chhan chu a tuar ve lo tam tak an awm a, khang khanin awm mai mai an tum bik lo, vawiin thleng hian mahni hna thawk hlei thei loin ti hian midangte tanpui turin an la feh chhuak lawm lawm mai a ni a, chu chu kan dinhmun a ni. Engpawh ni sela an tawrhna hian a sa, chuvang chuan Zoram hmun hrang hranga u leh naute hetiang chhiat kan tawh hi chuan kan awm mai mai bik dawn em ni? Sawrkhar kut ringawt kha kan nghah a fuh kher lo mai thei a ni tih te pawh kha han sawi lang ta ila a thawm e. Luipui kam atang hian thlai an thar chhuak hnem em em thin a, Tlabung ah hian thawh leh ninga ni leh inrin ni te hian bazar ni a ni a, chutah chuan Tlabung leh a chhehvela khaw hrang hrang atang hian Luidungah lawng hmangin tikhan helaiah hian an rawn tawlh khawm thin a, an thlai thar te. Chungte chu Tlabung Bazar-ah an zuar ta thin a ni a. Chung Tlabung Bazar an zawrh te chu Lunglei atang te, tin Lunglei leh chheh vel atang te khang atang khan an rawn la darh ve ta a. Tichuan Tlabung Bazar atanga an thil rawn pho chhuah te chu tikhan Lungleiah laiin Lunglei atangin Aizawl Bazar thlengin a rawn thleng thin a. Chutiang khawp chuan helai kuam atanga An thlai thar chhuah te hi Zoram mipuiin kan lo eiin in hnangfak nan kan lo hmang thin a ni a. Tun tui lian hian nasa tak maiin khang an thlai huan te kha a rawn ti chhe ta a, an thlai huan an nul huan te chu hima ram a awm ta lo a ni. Tunah hian chawhmeh a vang em em mai a, thawh leh ninga ni leh inrin ni bazar te chu han ti ve thin mah se thlai zawrh tur a awm mang lova chawhmeh a vang nghal em em ringawt mai a ni. Bangladesh ram chhungah kum 1926 khan Kaptai Dam an siam ta a, khatih lai khan East Pakistan tih a ni a. Tichuan hun a lo kal zel a, siltation khan a sa tial tial ta a, a lui kha pawn lang tial tial ta a, ruahtui a rawn tla tam a, tichuan a lui a pawn lan lan tlat avang khan a chim chin kha sang tial tial lo thei ta lo va. Chuvang chuan Tlabung pawh hi a rawn chim ta fo mai a, Tlabung bazar thleng thlengin a rawn chim ta a ni. Chutiang chuan siltation kha kum a telin A tam tial tial avang khan he kaptai dam avang hian Tlabung hi a la pil mai awm mang e tih te chu mitena an ngaihtuah leh an lungkham pakhat a ni ta a ni. He tuipui hi Bangladesh sumhnar lian tak mai a tling a, kan thing leh mau a vau kama ngaw chhah pui pui mai te chu A ruk a thiatin tiang chuan tuipuiah hian an tawlh thla thin a, thing leh mau te chuan paper mill ah an barh lut mawlh mawlh mai a, an paper mill chawmtu ber kan lo ni reng mai. Chungte anih vang chuan fimkhur pawh ngai hle mai a, heti lai hi uluk taka kan enkawl pawh a tul hle a ni. A ram hi a tha em em a, tuipui kam ram tha hman tangkai si lo hi tam tak a awm a, chung lai hmunah chuan tuikuk te chakma ten an duhna lai hmun hmunah khu an rawn din mai thin a, chutiang chuan hetia kal zel chuan A ram neitu Mizo ni siin a rama chengte chu hnam dang an la ni deuh vek mai dawn ni te pawh hian a lang thei a. Chuvang chuan helai hmun hmang tangkai tur hi chuan Lunglei leh Tlabung inkar kilometre 80 chauh hi four lane te pawn han ti tlang ta ila, kawngpui tha deuh mai han sial ta ila, tichuan helai hi chu automatic in a lo thang anga mihring in kan bawh anga, tichuan Mizoram a nih ang ngeiin Mizo thalai tam takin helai hian ei an hmu anga huan lo ram tha tak tak dinna tur helai hmunah hian a la zau em em a ni tih te pawh kha han sawi lang ta ila a tha awm e. Darkar khat chuang hret Tlabung khaw chhungah hun kan hman hnuin Aizawl lam panin kan thlawk chhuak leh ta a, hawn pahin bung hmun khua harsatna thleng te helicopter atangin kan thlir dawn a ni. A kawngkhar darthlalang hi a paw deuh ruai mai a, a thuah ni bawk sia, duang takin a chiang thei lo va. Bung hmunah hian lei khi chat nasa tak maiin a tibuai a, bung hmun khawm mipuite tibuai hle a ni. Chu chu a chung atang hian ti hian Helicopter atang hian kan thlir dawn a ni a, helipad pawh an siam mek na a a la tum theih si lo va, chung te ani vang chuan ti hian bung hmuna chhiatna thleng hi kan han thlir kual mek a ni a, bung hmun khua lo lang ut mai a, a khua hi hei khaw nuam tak a nih hmel e, a khaw dung pawh sei khawp mai. Leiminna lai chu kan thleng ta a, leimin hi zau em em mai tichuan hei hian a chhak lampang thui tak a han pawt khi ta a ni a, bung hmunah hian chhungkaw tam tak luah lai in thiah a ni a, khawdai lawka leimin nasa deuh mai avang hian khaw chhung thui tak a nghawng a, tunah hian bunghmun khua kan thlawh hel ta mek a nia, web kan kual chuan a chian ni ta. Hei hian a chhak lam lei thui tak a pawt khi a, chu harsatna chuan a tlak buak mek a ni. Zau hiam hiam tak a ni rawn mai hei. Helai hian helipad tur atan an buatsaih khu a awm a, mawi hnai tak helipad nei an tum. Amaherawhchu tunah hian la tum thei tlat loh mai a. Chung te anih vang chuan ti hian helicopter atangin kan thlir a ni. Tluang taka thlawkin chawhnu dar hnih leh minute rukah Thuampui helipad kan thleng a, a lawmawm hle mai. Hetianga hun tha hun remchang min buatsaih saktu. DMNA Minister zawm tak Pu Ngun Lian chunga hnenah lawmthu kan sawi ni sela, tein tluang taka min hruaitu Pathian hnenah lawmthu kan sawi bawk a ni.